Hei ka pi nu a nia. Ka pi i hming sawi rawh. Saiziki. Ka pi hi ka lo kawm lawk ang. Awle ka channel lo thlir tute zawng zawng in zavai in chibai leh vek ule. Hei ka video hmasa ah khan Ka nu dam loh, ka nu che sual chungchanga an zai tur thu te leh in mi tawngtai puina kan mamawh zia te ngen ngawl taka kan rawn ngenna cheu video kha kan rawn dah a, in mi tawngtaina te chhangin hei an zai chu hlawhtling takin Doctor Udayan Trinity Hospital ah tun thawh leh ni kal ta khan a zai a, tun chinah chuan hei doctor te pawhin hlawhtling an inti hle a, ka nu pawhin kang lam a pan zel a, a ni telin. Tunah phei chuan ICU atangin cabin ah an sawn chhuak tawh a ni. In zavai chungah min tawngtai puina ah kan lawm em em a, chhiar sen lo leh chhan sen lo message te kan dawng a, kan lawm tak zet zet a, hemi video kal tlang hian lawmthu kan rawn sawi leh mai ang a, tin WhatsApp lampang te, Instagram lampang te, Facebook te, YouTube mai ni lo hrang hrang a private message min rawn thawn tu te in zavai a ka chhan sen hrih loh avangin min lo hrethiam hram ula. Hei hi ka rawn chhanna che u, min lo pawmsak turin ka rawn ngen pah duh bawk cheu a ni. Awle tichuan ka nu pawh kan sawi ang chuan a tha tawh hle a, khawngaih takin vawiinah hian Pathian hian a lawmthu min sawipui turin ka rawn dil leh ka rawn ngen leh duh cheu a. Tin, chutih rualin spinal cord lam te ni vangin a hmasawnna hi a muang dawn a, chu chu Pathian hnena min dilpui a, a chak thei ang ber a, ti mai la mihring duh danah chuan Ka nuin hma a lo sawn a, khatianga hmasawnna ropui tak a lo hmuh theih nan min dilpui turin vawiin hian ka rawn ngen leh lawk duh bawk cheu a ni. Tichuan hei hmun hranah te kalin video siam thei te kan ni lo a, tunah hian Zoparin eng eng emaw sawi tur a nei a, tin chu mai bakah hemi zawh hian inhnuai lamah ka pi, ka nu nu a kawm dawn a ni. Chungte chu i lo thlirin i lo en ho ang u. Hei Zopari unau nu nia, tunge hming kha? Hailey. Hailey, khawi school ah nge i luh kha? Saint Paul's. Paul engzat nge? Class 9. Class 9. Fel a nia. Kum engzah nge nih kha? 15. 15. Zopari nang kum engzah nge? 15. Mahse 16 ka ni dawn. Mawi hle ni hei ni tla tur. Mawi tak a ni mawi tak. Chhibei vek ule Mizoram kan lo zin a leh tunah mihring vengah ka awm a leh Q and A comments ah khan lo zawt ula next video ah ka lo answer vek ang che. Aw van tha dawn ve khawi mawi uite chu khawi maw zopa ri uite e nih hi a inhiat neuh neuh mai chu khawi maw dang e hetah an pawm ngaw rawh khatlai kha chu ih. A rem lo em mai. Chu Zopari chu Mizoram ah i lo zin a, i pi dam si lo va, an lo tawngtai puina te kha lawmthu han sawi lawk ta che. Aw i tawngtai te kha Pathian in lo hre vek a leh keimah pi pawh a dam chho zel chho zel dawn. Umm a van lawm awm. Chuan lawmthu min lo sawipui tur pawn han dil han han sawm leh la. Ka pi lo dam zel avangin lawmthu Pathian hnenah min lo sawipui ula. Recovery tha tak a neih nan min lo dilpui zel rawh u tih te pawh kha. Ka pi a lo dam zel avangin lawmthu Pathian hrilh. Umm min hrilhpui ula, min sawipui ula. Leh recovery tha deuh mai lo nei tur tan. Umm chuan Q and A chu zawhna leh chhanna a ni ta tiraw? Eng lampang pawh an zawt thei nge enge zawh theih loh te awm em? Eng lampang tina Amosa lampang zawt loh tur. E, Amosa lampang, Amosa chanchin min zawt lo ula a ti a, tichuan eng lampang nge bak chu nangmah chu zawh thei vek. E, okay. Zopari leh unau nu kha nuam in ti maw in inhmu leh chu? Umm, Zopari cousin chu tunge hming? Hei ama Mizo hming chu aw aw te nia leh mahse Hailey kan ko thin. Eh Hailey maw i zaithiam em ni kha? Umm zaithiam raps. Umm Mission vengah khanin tleirawl inkhawm ah te pawh i zai thin tiraw? Aw. Aw chuan khawi school ah nge i luh kha? Saint Paul's. Saint Paul's High School maw class engzat nge? Class 9. Class 9 thiam hle mai nikum ah class 8 khawi nge i luh? English Congregation School. Eh heti lai Mission veng kan vengah vek hian maw? Umm Awle, chuan Zopa rih han interview la tlem talin eng emaw han zawt teh. Enge ei nuam? Enge ei nuam? Capsicum. Capsicum, e a va tui awm ve aw ni leh dang han zawt leh la. Ei na lam. Kan awmna hi nalh tiraw a pi inchung ania. Nitin a hmu thin a, a nalh lo ang. Nia, keini tan chuan nalh tawp tiraw. Zopari pawh tlai tin thla la turin i chho ni lawm ni hetlai chungah hian. Khami thlalak te kha engtin nge i tih thin? Ka ka save vek thin. Eh, i save vek a. Vawikhat chu ka post. Khawiah nge i post? Instagram leh Snapchat ah. Eh, Instagram leh Snapchat maw? Awle, in fel e. Tichuan Zoparin a rawn sawi tawh ang khan Zawhna leh chhanna hei pawnah te chhuakin video te kan vlog thei lo a chhan chu damdawiin leh kan in inkar hi tunlai kan khawvel hman dan a ni mai a, chuvangin Zopari hianin tun hma atanga due tawh kha tiraw i tumna a rei tawh a tumna a rei tawh bawk a Q&A a tih question and answer zawhna leh chhanna hun a rawn hmang chho dawn a ni chuvangin comments lamah khuanin khawngaih takin Zopari hi zawhna chi hrang hrang lo zawt ula mahse zawh thei lo kha eng nge i sawi kha? Amosa lampang zawt lo tur. Aw, Amosa. Ka chu Amosa zawt tur keimah. Eh, aw aw, Amosa a u chanchin chu a u zawh tur a ti nih chu. Chuvangin ama chanchin liau liau hi kan lo zawh suk anga. Enge Aizawl chu nuam i ti hrim hrim em lo kal hnai teh? Aw, nuam lutuk. Aw, englai hi nge nuam i tih thin Mizoramah hian? Awm mai mai hi. Eh, awm mai mai hi lehkha zir te ngai lo a. Aw. Hnathawh te ngai lo va. Leh keimah cousin pawh ka hmu thei a. Eh, i cousin te i hmu thei a. Hei tunah hian a cousin in thla la mek a, Hailey nia ni chin a kan rawn tih lan tawh kha a ni a. Leh ka thiante pawh ka hmu dawn. Aw, a thiante pawh. Khawi lamah nge thiante khawi veng te nge an nih hlawm? Ka thiante chu Kulikawn. Aw, Kulikawn West lampang maw? Aw. Chuanin i zawhnaah khanin eng pawh an zawt thei a, Mizoramah engtia rei nge awm dawn tih ang chi te aniang chu tiraw? Aw. Favourite colour tih vel te a mi? Enge an duh duh zawt thei ni maw? Personal deuh te an zawt thei em? Personal lampang zawh tur te i nei ve em? Ai, nei lo maw? Umm, open book ang i ni maw chuti chu? Eng pawh zawt thei i chhang vek dawn, i u lampang a nih loh chuan umm a tha e. Awle, eng pawh ni sela Zoparin zawhna leh chhanna a rawn chhan tur te ah in lo thlir leh thuai dawn nia, hnuai lamah khuanin in duh duh in lo zawt dawn a nih chu. Lo bai ro, lo bai ro. Khi Zopari te an rawn bai nasa mai, hostel an awm a nih khi e. Umm an va han hmeichhe hostel a ni maw an nui ve nasa mai mipa pawh an awm maw eh umm hetah hian Zopari te unau an thu a umm awle kan sawi ang khan tunah chuan inhnuai lamah kan chhuk thlang a Zopari leh a pi an inkawm kan en ho dawn nia umm. Hei ka pi nu ania ka pi i hming sawi rawh. Sai zik i. Umm ka pi hi ka lo kawm lawk ang. Umm an kawm dawn nih chu Zopari leh pi. An kawm dawn. Aw inchibai ro in kawm dawn bawk a inchibai ro le aw aw i pi nu maw aw umm. In a tun chu min lo kal chu kan inhmuh lohna a rei tawh, in lo lian dun tawh khawp a. Nia, nangmah pawh i lian tawh. Nangmah pawh i lian. A maw ta phei chu pa sang tak mai tlangval sang tak a nia. Aw a lian tawh lutuk. Ka rin an a lo thang lian sang daih mai a. Sang rak. Tin nang pawh i sang khawp mai. Aw. Nang pawh i lian khawp mai. In lo eh tun hma aiin in hmel pawh tha zawk a, in lian tawh zawk bawk a. Nangmah pawh i hmel tha tawh zawk. Hmanah Kum thum kum thum. Kum thum aiin i i Kum thum kal ta aiin. Kum tu. Kum thum. Kum thum. Sawi leh rawh. Kum thum kal ta aiin. Kum kum thum. Hmana ka lo haw ai khan ti mai rawh. Hmana ka lo haw ai khan i i nal tawh lutuk. E, a lo awm. A tunah chuanin ka kum lam han ngaihtuah chuan a tam tawh em a. Mahse i nalh i nalh Kum sawm kawmi ka nia. Ia tun hnu damdawi ina kan awm kan chhuah hnu kan that deuh hnuah khan Chaw te ka ei thei ta a. Nia, A hma chaw hi ei reng rawh aw. Aw. Chaw hi i ei tam hian i nal ve chuan. Aw, chaw ei theih hi a tul em mai a ni e. A chaw chu kan ei tak nang a hma chuan. A tuina reng reng kha a awm lo va, chumi hnuah chuanin vitamin te kan ei a, a lo a tuina hriain ka lo ei puar thei ta hlauh va, nia ka zia awm ta hlauh zawk a ni. Engtik kum ngei pian? I 32, sangkhat zakua 32. 91 a ni dawn a nih chu kua khat. 32 September thla a tam tawh nia han chhut. Second World War te awm vek. Indopui. Indopui kha i la hria em? Aw hre de ve. I Feren ram an run tum kha indopui pahnihna kha. Aw chumi chuan in ka hria i englo staff chipai te pawh Zoram ah lo kal a. Aw aw kha kha indopui pahnihna alawm. Aw kha kha hria e i kan tleirawl lek lek tawh. Ka tleirawl lek lek Aw a dik a dik a dik chiah 45 chho vel kha nia maw indopui pahnihna kha thum khat ai piang thum hnih ai pianga i tleirawl lek lek tawh i ti dik chiah. 13 vel i ni. 13, kum 13 vel. Aw, chutiang ang vel te chu ka ni. 13 vel a ni, 13. Ni e. Bel thumah te chuan sa. I hriat hriat kha hrilh rawh, i nau, i Zopari kha, i tunu kha hrilh rawh. Aw, i bel thumah te chuan chumi kum chuanin staff i Staff kha i an rawn kal sup sup thin a, staff staff sipai tlangval ho kha an lo kal sup sup a. An hmeltha viau lo maw ka pi? Aw an hmeltha e, chumi kum chuan alawm kan venga mi huan mawi pawhin staff fa a pai a. E, e Anglo in tih thin kha ni maw? Aw, a fa a fanu Zokhumi a hming pawh an ti a, a staff khawp mai a reng a na. I tikhan staff fa kha a pai nawlh mai a tikhan. Sap te kha i star em? Kan la naupang deuh a keini kha chuanin kan en duh khawp mai a, nei te khan zu tulh tulh reng mai a. Sikret te kha tikhan an zu tulh tulh a, an lian reuh sia, an hmel tha hlawm sia, an rawn kal thin a, a chang chuan an kan han hlau deuh thin a, an hlauhawm lo ve an ti thin a. Eng school nge i kal, school i kal thin em? Engmaw? School i kal thin em? A sikul ka kal lo. Ka pa boral hma a, ka kal ve dawn ek ek a, ka pa kha a boral ta si a. Kan unau kha panga kan nia, kan kan chhang che si a. Tichuanin i ka nu ho khan kan awm a, kan khawsa ve nawlh nawlh a. Tichuan kan unauah chuan keini kei leh ka chhang Lalnunsanga nu hi i sikul kan kal lo a ni e, i hlo thlawh kha ngai a, i hlo thlawh kha eizawnna a nia. Kan naute Stai Khuma, Stai Hlira, Stai Chhungi chu mite pathum erawh chuan kal a. I nau school kal lo chu tunge a hming? I nau an hming tunge a? I nau school kal lo kha? E, Stai hming lo vi. E. I Lalnunsanga nu Stai hming lo vi a kal lo. Khawi vengah nge in awm thin tiraw? Nia. Khawi vengah nge i i i awm? I chung lai chuan chawtah mel thumah kan awm a. E. Mel thumah kan awm a, kan kan in vel ah khanin serthlum tam tak kha kan nei a, ei kan ser serthlum kha rah duh em em a, tikhanin bazar kan han kal theih hnu chuanin kan serthlum kha kan lo khawm a, tichuan buara ipah kan khung khawm a, ih. Motor ah kan hlan thin a, tin keimahni veng mite pawh khanin ih ah chutiang chuan an ti bawk a, motor kha I kan country tlang a. Nia country kan Vai tawng te pawh thiam ang a bazar na ah han zawt teh. Vai tawng i thiam mi. I ek rupia tih te char rupia tih vel te ek a na dui a na tih ang reng te kha chu ka hre ve nial nual ringawt. Thiam e tiraw a pi hi vai tawng. Englo Ka ha jaiga tih te. Khawr me jaiga tih te. Ka ha jaiga chu engtin a nge Mizo tawngin han ti teh. I hria em nangmah ka ha jaiga? Ring deuhin. Engmaw khaw ka ha jaiga chu? Awi hre lutuk. A pi khan zawt ve teh hria em? Khrai jaiga enge? Ka ha jaiga. Ka ha jaiga. Ka ha jaiga. Mizo in enge? Mizo tawngin maw? Mizo tawngin eng nge kha ka? Aw, ka ha chai ka khawngaih kal dawn tih. A hre dik ka thiam ka beng u, ka thiam e. Tichuan nia ka ha chai ka i khawr me chai ka. Gar me jai ga. Gar me jai ga chu gar chu in ah. In ah kal dawn. In ah ka kal dawn tih a nia. Enge pakhat leh ka hriat kha Jum me jai ga. Jum me jai ga. Lova. Lova. Lova ka kal dawn. Farm ah huan ah field ah. Nia chung te te chuan nge ka hriat chauh ni. Hre hnem hle mai. Keimah a inthiam. Ka hre tam lo khawp mai. I thiante nen maw? Enge in ti thin a, in infiam dawn te hian? Kan thiante nen chuanin i englo kan han puitlin deuh hnu chuanin eng feh nitin kha lovah khan kan feh mai a, chung i kan han puitlin Field ah hnu chuan farmer an nia hna an thawk. lo kan In naupan laiin ti rawh thiante nen enge in infiam In ngai? naupang laiin. E. A naupan lai kha chuanin nia a kan inkawm a, eng eng emaw ni kan tih pawh nia. Inkawi bah te pawh in ti lawm ni? Inkawi bah. Aw, inkawi bah te pawh kan tia zanah te kan pawn tawp a, i naupang kan nih lai kha chuan kan men mut hma te khanin Pawnto na te kha kan nei a. Pawnto hla sak tir rawh. Pawnto hla i sa thei ang ti rawh. Pawnto hla i la thiam em? Aw ang lo kinga mei sah sah tawi ah tih te kha kan tia lai kinga mei sah sah tawi ah tih te nia. I inkhawm nasa thin em? Engmaw? I inkhawm nasa thin em? I inkhawm nasa thin em a? Aw. E, kan vengah maw? Aw. Aw, inkhawm e. Inkhawm hi ka pelh mang lo va, Pathian zarah ka inkhawm ve reng a. Tichuan, Lalnunsanga nu pawh hianin, Ka u, i inkhawm dar a ri e, mi tih phah a. Nia, chumi ka han sawi chuanin i u, i u a lo pian a. I u ni nang, i nu, i nu. Tu a? I u i te a tu i u. A nu zawk. A nu a nu a lo. A nu a lo awm tak a na. A u te ka tia ni e. I nu kha a lo pian hianin i kan va en a i ka nu nen khanin kan va en a tikhanin a tha reuh sia a duhawm reuh khawp mai a. A tikhanin ka han hmuh kha chuanin a khaw dang kha ka hawi hlei ka hawi thei ta lo va, mel thum atang khanin awm tur khan ka phei thin a, chung lai chuanin chu lai tak chuanin i i nu pian lai hi chuanin I hetah Republic ah in te reuh te, in chhe te hi an luah a, a nu leh a pa hian tichuanin kei kha ka va kal a, ka va kal, ka va kal a. nau kha ka awm a, a nu hi office kal ang kal a kal a, chu chuan a pa chuan engmah la thawk lo va, chung hun lai chuan. I u leh nau zingah hian maw? Aw. Tunge upa ber? Keimah. A ni maw? Aw, keimah ka upa ber. Aw. An la dam vek em tiraw? An la dam vek em? Pathian thi tawh a pathum kan la dam a. E, i hmu ngai em? Aw, hmu ngai bawk e. Pakhat chu mipa chu Kulikawn a awm a, hmeichhia kan unau zinga naupang ber chu i sawtah an awmna peng chu. Chanmari, Chanmari West. Chanmari an awm a. Aw. Nia, tah chuan chuan mahniah chuan hman lawkah pawh kan va leng a, kan va kal a. I nu leh pa hming eng nge? Nu leh pa hming maw? Aw. Ka pa chu Zakunga a nia, ka nu chu Rokiam lo ve. Nia, a ni. I nu leh pa hming a nalh lutuk. A nalh a, e, Zakunga leh A ni le ka pi ka lawm e aw hahchawl tawh rawh ti rawh va thu kun hnai la hrilh rawh. Ka pi ka lawm e aw lo thu. Kan lawm e ni e chung ring kha chuan ka ka ha nia ka chung ring ka zo lo mai thin a. Khi a ngaithla chak tawh a ni khi Zonet Zawlbuk Zonet chanchin thar a ngaithla chak a ni kha. Zonet hi en ang aw ti tlat mai Parpuiin. Kan tihsak ang che tih la ring Kan tihsak ang che aw. Aw a nia chanchin thar puan te kha ni lo tha leh bawk a, dar sarih khian a la ni dawn chauh a nia. Aw hei Amos-a pawh a pi damdawiin a va tlawh a, hei a lo haw che a, a pa inthlan lak ho sak dawn a ni. Damdawiin a va kal maw? Aw ka kal. Aw engti aw a tha deuh tawh em eng e an. Aw a pi kha a dam tawh lutuk. E va lawm awm ve. A lawm lutuk. Aw, in awm laiin ih tur te nge awm ve? E keimah anu Effie te anu Sawmtei te a putea te an awm vek. E, e an awm ve chiah maw? Aw. Aw, a mi hrang chu rawn kal an awm leng hran lo maw? Ai awm lo. Nia, a dam lam a ni tawh a, tunah chuanin. A lawm lutuk. Aw. Va kal la lawmawm khawp mai, tlangval khawp mai. I pi kha han chawi nawlh teh le, han pawm nawlh teh i pi kha. Pawm rawh sawi, nangmah ka nu in maw amah hian nangmah pawm turin a sawi. Pawm rawh, pawm rawh Amos, a pi kha pawm nawlh teh. Khawi Zopa lo ka rawh, bekin thla lak dawn che u. Ka pa in maw thla a la duh kan pathum hi thla la ang na Zai lo ding rawh aw. Hetah aw. Aw e. Ka thiam sia a. Aw a la zo tawh. I thu thei. Aw nia ka hmai. Ei chep aw. Nia ka hmai te ka hria ka ti chep. Amosa chu ka va hmu a. Umm ka hmuh rawh. Aw saw ka hmu lo ka rawh. Amosa ka rawh chu ka hmu ta che. E Amosa khan englo kha hua nia aw Zavi fimkhur ru engmah khawih lo tur aw. Awle tichuan zanriah te kan kil zawh hnuin hei kan thian duhawm tak Pu Malsawma leh Doctor Becky a nupui an rawn leng a, anni hi Mumbai kan awm lai tang tawh a kan hruaitu te an ni a, kan thian tha laina chhungkhat laina anga kan en te an ni a, hei ka nu kanin min rawn ngai pawimawh a an rawn leng a, an chungah kan lawm tak zet zet bawk a ni. Awle, kan video te min lo thlir sak leh vangin kan lawm em em a, next video ah chuan thil dang hleuh deuh hlek te pawh kan rawn ti lang ve tan tawh mai thei a, eng pawh ni sela, vawiin atan chuan ni hman nuam mang tha mutui leh vek phawt ule, next video ah kan inhmu leh thuai dawn nia. Zopari kha a u awmna vel te kha zawt la. A u tu nge? Amos a. Kan bo thut chu a, kan bo thut chu ni e. Aw. Amos a ka khawiah nge awm a? Aw damdawi inah awm e si. E a kal ve ni maw? Aw. Vawiinah maw? Aw a thiante nen a kal a. E. A thiante nen scooty a khalh a. E. Aw. Heta rawn haw dawn, heta rawn riak. Heta lo haw dawn. E. Aw. Aw a nih tak chu a va fel vel e aw.